The Governor by Mawitei Bawitlung Kar khat hnuah chuan College kan kal leh tan dawn a, ka huphurh ve tak zet. Mi thar ang mai turah ka inngai leh nghal. Nick te pawh finfiah nan hmawng ang la khawm nan buai thei hle a, kei pawhin dawh thei taka ka bialpa hi ka en ve mai a ngai tih ka hria. A chhan chu min hmangain min thlahlel ve hle tih ka hria. Malsawmi nen chuan college lam panin kan kal. Mahse gate kan thlen a, kan college nula tawng thei leh hmeltha zet nena rinpuia bike an rawn inphur dun kan hmuh chuan Malsawmi chu ding chawt a, a mitmenga nat zia ka hmuh pui. Jasmine kei chu kal loh mai ka duh tiin a tap hlawp hlawp a, ka kuah nghal vat. Midang awm lohna lamah ka kalpui thuai a, a mittui hruiin a inhnit faih faih a, min hmangaih emaw ka tia. Mahse kan inhauh atanga a tuk atangin hmangaih nen sawn a inzui nghal hmak a, engtin nge theih zawk? Jazz, ka thinlung hi na hluah hluah, awm bo mai ka duh. Kan retheih lutuk vang te pawh hi aniang tiraw? Ti khawpa min fiam hi nuam a tih. Tap deuh chung hian a rawn ti chhuak a, ka kuah nghal vat. Ni lo e. Hmangaihtu dik tak chu neih eng mai nei loh lai pawhin a vuan thin ang che. Rinpuia hi chu i tana khua nu ruat a ni lo angah ngai mai rawh, a na dawn tih ka hria. Mahse kan ta tur ni lo nuna inrawlh reng chu keimahni bawk kan na leh thin. Chu ai chuan kalsan ila rilru natna pawhin reh hun a nei thin an tih kha. Ani chu i tana kuhmum a ni lo tiin pawm thiam tum zawk rawh aw. Kan tel ve lohna tur kunga par dang va par tum chu hnawl kan ni leh tho thin. A hun lai ania tap rawh ka hrethiam lutuk che. Mahse ka thiannu hi kei ai pawh chak, hmeichhe luhlul tak leh tur chhel tak i ni tih ka hria ania. Nakinah mipa tha tak leh hmel tha u chu kila tawng ve mai ang ka tih chuan a nui sak a. A nui leh thei chu ka lawm viau mai. College lama kan kal leh pawhin hreawm tina hmelah ka hmu tawh lo. Min duh loa min kalsan tu chuan min phu bik lo tiin a hawi vah vah a, ka nuih tet tet reng ringawt. Hei hi lawm Malsawmi ka duhna chhan chu. Beidawngin tap ve thin mahse a hlim leh nghal thuai thei zel. A tlu hlen ve ngai lo. Mi hausa kara zam hauh lo a lehkha thiam thei ber nihna hauhtu a ni miau a, engtikah emaw chuan hlawhtlinna la chan ngei ka beisei. Rinpuia te pahnih pawn inkuah chial reng a, kei leh Malsawmi kal chu an lo en ran a, Malsawmi lain hmu miah lo angin a ti ti a, a nui uar uar reng bawk. Mal, vawiinah Dikana thiante min hmelhriat tir dawn a, lawyer leh officer an nia. Ka accident na an theih tawp chhuah tu keimah chauh chuan ka zam e lo kal ve mai la ka tih chuan a bu nghat a. An chhiat loh chuan ka bem nghal ang. Val senior chin ngat kei pawhin ka duh ve. An rinawm deuh ang tin ring tak hian a sawi kher a. Rinpuia pawhin a rawn ngaihven nghal mai reng a. Malsawmi erawhin a phone ringawt a en. Rinpuia chu kan dawhkan hma a rawn ding ka lo en aha. Malsawmi erawhin engmah sawi lo hrim hrim. Malsawm zual a ti ta reng a. Maw min ko em ni? Jasmine tunge min ko a? Nichina rilru nat teh reng nen ka thiannu hi ka hrethiam thei lo fo dawn a nih hi. Min hre lo der suh tiin Malsawm Zuali chu kai chhuak hlawk hlawk a. Malsawmi POV. I ngei hriat a min thlah rawh. Nang nen hian sawi dun tur kan nei tawh lo ti tuarin Lalrinpuia chu ka en. Kha pa kha tunge a tih chuan mak ti zet hian ka en. Tunge sawi ka hre hauh lo. Sawi rawh nichinai mipa sawi kha tunge a nih a rawn ti leh hrawk a. Ner nawkin. I hriat tur a awm em ni? Mi nuna inrawlh lutuk suh ka kal dawn tiin ka inher a nghat. Ka kutah rawn manin a lamah min hnuk hnai leh dawr a. He pa hi ka lo duh nih pawhin tun atang hian tih tawp mai ka duh tawh e. Min thlah rawh. Rei lo te pawh ka tana rinawm thei lo hian engvanga ka nun chu lo hriat tum em em ngei nih? Engvanga ka nuna buai reng ngei nih? A tawk tawh viau e. Kha nui mutpui laia i nuam tuar lai leh i khuma i mut dun lai khan ka awm ve reng tih i hre lo tiraw? A tawk e. Kei chuan hmalam ka pan tawh. Mipa dang, nang ang mai mai ni lo hi ka tan an tha tih ka hre chiang ve tawh. Min enkawl theitu tur ka pan ve tawh ang. I milpui tur nge i hauhsakpui fanu chu nei mawlh rawh. Kha hei hi. Bial pamawl lutuk ka neihna tur laka ka zalenna entir nan. A thi min pek chuan ka vawm sawk a, ka ner nawk bawk. Engtin nge a bul ka lo tanpui duh ni? Engkim a tawp tawh. Ani hian min fiam kual tawh lo ang. Malsawm zual a rawn ti leh hrawk, hawi let zawkin. I game chu tawp tawh Lalrinpui. Nang leh kei hi hmelhriat ngai lo chiah kan ni tawh tin ka kalsan nal nal a. Kha nu kha mutpui vel a, ka haw hluah hluah hi ni tawp. Banah chuan Jasmine nen chuan Nick leh a thiante hmu tur chuan kan college bul restaurant lam panin kan kal a. Jasmine hi tawng tam lutuk ngai lo a, chuvang chuan ngawi rengin kan kal a. Mal en rawh a tih rual chein mi pakhat ka su bur. Ka chal ka la tauh zui. Nick, Jasmine chuan a bialpa chu kuah nghal vang vang a. Kei erawhin ka misut pa chu ka en chho, awih le. Mitmeng rum zet hian palian zet hian min lo melh run a, Nick nen chuan an intiat tawk viau. An hnungah an ni aia tlem a hniam deuh an lo awm bawk a, Kawng en ta che, i mit a del em ni? a rawn ti hrawk, ka ner nawk. Enga? Enge ka hmai lo din ni? Tunge lo ding rawh ti che? ka ti ve nghal a. Thiana insum ri teh. Kha kha, bawi thiannu Malsawmi a nih kha. An Derek Lalchhan hima nih kha Sawmi. A hnunga mi kha hmangaih sang a. Nick chuan a rawn sawi a, Kei leh chu Derek a erawh kan inmelh no lo hle. Kan panga chuan restaurant ah chuan kan lut thap a, kan chawl ngun bawk a hnathawk te nen pawh kan inpawh tlang. Thil kan ei mawlh mawlh lai chuan Nick i thiante hian engmawn thawh? Jasmine chuan a ti leh a, a nachang a hre hle mai. Derek zawk hi lawyer a nia, hmangaih hi police officer a ni thung. Nick pawh chuan a ti ve leh mai a. Jasmine in college a lo sawi kha dik a nih hmel. Chu bakah an zahawmin mi awm thei tak an ni tih en mai pawh hian an hriat hrim hrim. Mi fa te hi a. Haw lamah chuan Nick leh Jasmine te lah lian tuimin an kal hrang daih. An thianpa officer lah chu hna nei avangin midang aia hmaah haw kha a nia. Derek hmel a nen chauh kan awm. Jasmine ka ngei ber tum a ni hial ang. Rawn kal rawh a rawn ti hmuk a, min hnial leh vaih teh, ka tawm tel mai ang che a rawn ti zawm. Hnial leh ka tum tih hria ni ngei ang. Tum burin ka thu lut hmak, lian ding pui hi vang vek. Khawi angin in bul hmak hian a rawn ti leh a, i inla hlauhawm kual lo mai teh ka hlau lo che, in pawh kan nei lo. Mipa hi chu. In han inhlauhawm kual a, nep zel zul leh viau si ka tih chuan rum zet hian min rawn en a. Ka nep leh nep loh fiah turin khai taksa te tak te ah khan ka hnu hma ka siam palh ange a rawn tih chuan na zeta chhut thluk tawp mai ka duh. Ngawi hmak rawh val senior phan chang. Lua kel sam to chin in khatiang naupang lakah tawngkam mawi pawh hman dan i hre nange? Tin, nanga zuam mai mai tur ka ni lo. Ding rawh ka chhuk dawn, ka ti that. A tawng leh duh tawh der si lo. Hetiang ang mipa hi engtin nge ka tawn theih zawk? Hey, ka bag te chu i hria em? ka ti leh tuar a. A bengah earphone vuin hma lama en hmak a nih chu. Ka thinrim hle tawh. Ka bialpa ka then hlim thinrim lai a ni nen khawih zat zat mai ka duh. A earphone lak thlak sakin a beng bulah ka au vak. Phun hlawkin min rawn melh. I chauh chhuah liau liau a ni ti hlawkin ka hmui a rawn fawp a, ka lo tal ve chu duh loin ka kut a man bet nghal hmiah. Car seat chu ti awnin min delh bet a, ka tal ve tang tang. Ka awm a hrawm bawrh bawrh, ka thluak a nu tial tial. Rinpuia nen khan kan infawp ve fo a, mahse he mipa ka vawi khat hmuhna leh nghalin min fawhna nen chuan a dang hle a, min fawhna chu dam ta dup a, ka taksa chu zut kual a. Dan tumna ka neih miah lo te chu mak ka inti zawk. A thinrimna chu tisa chakna in a luah lan tih thup tum miah loin ka taksa khawih danah chuan ka hre thei a. Ni lo, kan tawp vat a ngai a ni. Duh tawk rawh. Thawk la ham hamin min fawhna ta a kawm sawn a. A taksa rit zetin min la delh bawk nen ka che thei der bawk si lo. Kawngkalin min hmuh loh ngei ka beisei. A car glass rawng thim a hmang hlauh chu vannei thlak. Thawk la ham hamin min melh chhuk run a. Mitmeng phi chiai hian ka lo en ve thung. Min hnial tawh hauh suh a nih loh chuan hmeichhe thinrim ngawih tir dan ka hre te a nia. Chutia eng pawh nei thei anga insawi chu hawl tukin a samah ka ṭham bawrh bawrh a. Min fawh theih mai avang khan i lakah ka inpek mai chu ring suh. I hmeichhe sawi ho zawk chu va pan leh mai ta che. Kan in a hla tawh lo tho a, ka lo chhuk mai ange. A ni aw, pu lak ber tin kar kawngkhar hawn ka tum a. Mahse, a lo lawk vek a nih chu. Hawng nghal rawh, a ner nawk. Min be tawh biak lo chuan a hawng ve mai bawk a, be tawh loin ka chhuahsan nal nal. Jasmine POV Nick i thianpa kha ka ring ngam chiang maw? Malsawmi lah kan kalsan daih bawk sia ka inthiam chiah lo a nia. Nang lah hi biak reng reng chhang tum lo. In thian ho khan in inhmeh tawk dawn kha. In senior dan, in inlak dan a inang vek. Thlawi zang hang chin ngat ka tih chuan a rum ngawt. Ka pa thlawi mai avang hian an thlawi ve kher lo. tin i tawng theih pui nui thiannu chu ngaihtuah suh. Ka thianpain kei angin hmeichhe sakawr sam ang nei a duh lo. I thiannu phei kha chu mawl si. Derek khan a khawi dui reng em ni? A pian a nalh lo si a ti chiam kher chu ka ngei. Ani chu ro tawt hmel chhe pa ti vakin kan dinna hmun pan turin ka chhuahsan nalh nalh a. Enge khau zik? Car atanga rawn chhuah pa tih leh chuan lei hlawm chu lain ka vawm nghal sawk. Ka lama rawn tlan phei rualin ka tlan chhiat chan a, chu phul chungah chuan kan in um kual. I tar tawh lutuk a min um phak thei na nge ro tawt, biangsum pa kaw nei pa ti leiin ka tlan zel a. Phulah chuan min delh tlu rawkin ka chungah bawk a, ka tar leh tar lo fia hun te pawh ania nge tiin min fawp leh nghal buan buan a. Ka thawmhnaw phelh lai te chuan a thinrim hmel em avangin chet ngaihna pawh hre loin amah ringawt chu ka en. Chutah a thawmhnawin a zui leh nghal hmawk hmawk. Ka taksa chhunga awm ka hriat rualin ka harh chhuak zawk. Nick, a hming lamin ka ham haih bawk. A biangah ka dawm a, I thinrim ami? Min chhang loin a che nghut nghut a. Ka hmangaih, a tan ka inpe pum hlum tawh bawk a. Tuna lo dan thar chiam hian awmzia nei hek lo. A duh tawk a ngah hnu pawhin min chawlhsan hek lo. Ka ngik ta faih. Ka khur nghal der der a. Ka kum hian min dal lo tih hre chiang tawh ang chu maw? Englai pawhin ka ram tan a ni emaw, ka hmeichhe tan hian ka bei dawn tih hre ang che. Thawmhnaw chu min hak tir leh a, i sual si. Engvaiin nge min rawn lo hetiang i tih? Mittui tling pa min ken. Ka ta ka siam nawn leh mai che a ni. Engmah thil dang a awm lo. A ti sat chu ha a, ka mittui chu tuai pawk. Bawihi hetah hian reilote che ka thawk tawh dawn. Delhi lamah ka thawh zawm tawh dawn, chuvang chuan i kianga tam thei ang ber hun hman ka duh tih chuan ka phu zawk. Timaw ka duh lo tiin ka en. I hna hi bansan mai rawh Nick, ka en kiau reng. A thusawi chuan min ti hnual rawih. Jasmine he thil hi kan pahnih tan a ni. Tunah mai ka la kal dawn hleinem. Awm hran reng i duh lo ve tho tih ka hria, chuvang chuan min nei mai rawh tih chuan ka chhang thei lo. Ka la naupang ropui si, chu bakah innei ila dam chhung atan a ni thei kher ang em tih hriat bawk si lo a. Ka lo nghak reng ang che. I lo kir leh hunah chuan kei pawh ka lo puitlin belh tawh ang a. Hre reng ang che, kei lo hmeichhe dang hnaih phal sakin i lo tih ka tih chuan Nui hawkin min kuah a, kei erawh ka ṭah chhuak sa em em thung. Tlang hmawrah chuan dingin ka mittui a luang ngei ngei a, ka hnung lam aṭanga min rawn kuahna ka chhawn duh lo. A chhuk a nih chuan a rawn let mai mai dawn lo tih ka hre ve reng sia. Ka dara khabe a rawn nghat a, Nitin ka lo be tawh ang che, ka awm lo chhungin mipa number nei belh phal a ni lo tih hre reng rawh. I hnaih tih ka hriat rualin ka pawt sawm duh mai ang. Fiamthu ti tak zet hian a tia, ka lo nuih ringawt. Min theihnghilh ka hlau ber. Nick, kei ai chhe lo leh hmel tha tak tak vai nula ho la kai awm dawn a ni sia. Nitin min lo be ziah ang che. Mittui hru mawlh mawlhin ka kuah a, ka ngaisa ngawih ngawih. A tel lo chuan zawl khawpui hi reh ngawih ngawih dawn tih ka chiang. Haw lam te chuan ka ngawi ran. Ni dang anga tawng tur hre zet anga awm kha ka theih thlawt lo. Rei lo te ah. Ka mipa hmangaih em em nen kan inthen hrang thuai dawn tih ka hriatna chuan ka nun a ti nguai hle a, a bulah rei lo te che ka awm thei tawh dawn chu ni sia. Ka kut a rawn hum a, inngaihtuah nasa lutuk suh. Kan inhmu lo hlen dawn pawh a ni lo. Hete hlim lo hmel ka hmu reng a nih chuan ka awm bosan theih nang che. Ka kutah a fawp zeuh a, ka nin kan thleng a, thingpui inin a rawn lut zuai nen ka nu la inzawhna a lo zawt cham chi bawk. Tunah chuan min thah tum a inhnamhnawih ho pawn man thei tep tih a sawi a, ka bulah lem sawi duh der si lo. Zo chhuan mawia tak hi chu mark pa interview hun hi hre si. Mahse kei pawhin kan siam thil tih tenawm tak lan chhuah hun chu ka nghakhlel ve tak zet. A mualpho hle ngei dawn tih hi a thil tihsual hma ngaihtuah ve tur a ni asin. Mipui ven hima a ram tana ding tur an thlan hian a ram mipuite chhiatna tur a zawng miau sia. Inchhung ka lut, ka mi hmu vang chuan ka hauin ka awm a, ka hmel an pui chiah chiah ka nu nen lo thuin ka nu chuan mittui tla pur hian a lo kuah bawk. Ka lam an rawn hawi a, ka nu chuan min hui. Sorry. Ka lam an rawn hawi a, ka nu chuan min hui vat. Puite, i nau a lo haw ania. Ka nu chuan mittui tlat teuh hian min hrilh a, Eng maw? Ka nau maw? Nu, enge thil awmzia? Tinge a ni nen hian kan hmel a in an a? Ka nu, min hrilh rawh. Engmah hi ka hrethiam lo. Unau dang chu nei mai ila. He nu kher kher hi ka la hmu ngai miah lo. Engtin nge ka hmel ang che put theih? Kei aia sam a ngil zawk a, tin, ka bianga khua vang ka neih anga nei loin kei aiin tlemin a hniam zawk tih loh chu engkimah ka anpui vek a ni. Ka nu chuan sofa min thut puiin, Ni e, nang chuan i hre lo mai thei. Kum ngai nih lai khan in che sual a, chu pawh kan zinna ah i nau hi a thiam awtin kan tuar hle asin. I phir pawih a nia, nang aiin minute sawmhnihin a piang har. A thiam aw kan ti avangin nang pawh engmah kan hrilh lo che a, mahse hei min rawn zawng hmu leh ta a nih hi. Inchibei ta che u a tih chuan ka che chhuak mai lo. Engmah min hrilh ngai hauh si lo a, tinge tunah he nu pawh hi lo lan kher? Muangchangin ka kut ka phar chhuak a, a mitmeng ver ther zeta min en chungin ka kut a rawn vuan a, ka phirpui mah ni se ka mil dawn hauh lo tih ka hre nghal. A hming ka nuna suih lai chuan ka lo ner nak. Ka nu awm dan chung chung pawh hi ka ngei lo. He nu buaipui ang hian min buaipui ve ngai hauh si lo a, ka en zui peih tawh lo avang chuan ka room lam ka pan a, Nick ka phone nghal vat. Phir ka neih thu chuan a thawng ve hle aniang a ngawih vung vung hnuah i tha em a rawn ti ta sup a. Thawham hamin ka mit ka chhing a, unau neih chu ka duh lo lutuk pawh a ni lo. Mahse hei chen ka lakah an zep hi ka nu leh pa chungah hian ka lawm lo tak zet. Ka hre lo awm dan tur pawh ka thiam lo min thawng tak zet tih che ka sawi. A hrethiam a ni ngei ang. Hahdam la, i nu leh pa pawh kha dem thei lutuk an nih loh kha. An tan chuan an fanu ve tho, thi emaw an tih a rawn let leh kha ni a lawmawm dawn em asin. Zanah ka lo leng ang a tih takah chuan ka thaw huai a. Tunah hi chuan a bula awm tluka chak ka nei lo. Chuai lai pawhin ka ngawi reng a, ka phirpui erawh ka nu leh pa nen an inkawm ho bar bar reng a. Ka pain min rawn biak pawhin ka chhang lo. Hetiang hian kei chu min ti ve ngai hauh lo a. Ka birthday tak ngialah pawn awm ngai miau lo a, he nu erawh an ngaihven tak zet ti lang reng. Ka pain chawhmeh min rawn suah tum chu ka thleng chuan ka tho nalh nalh a, ka phirpui hmel nuam lo tih chu lem ka ti riau pek a. Bawihte engati nge ka nu chu enin ka nui lui a, ka la kain awm dan thin en chuan ka nau chuan lo hmangaih zawk hle mai ka tih chuan ka nu hmel a pawi tihna ka hmu nghal. Thusawi a tum chu lo dangin a pawi lo. In fanu dik tak lo haw chu hlim takin in be tur alawm tiin kawngka ri lam chu ka ngaihven san a, ka pa erawhin min en zui reng. Kawngka ka hawn rual a ka mipa hmuh chu ka kuah nghal chat. Ka hahdam huai huai, zah buai ka tum tawh lo. A awmah hmai phum tatin ka kuah bet takah chuan ani pawhin min hrethiam a ni mahna. Min pawm kang nawrin ka pa te chu melhin a theih chuan buai hi ka lo titi pui ange tiin ka room lam min panpui a tum lai chuan Nick zo chhuan mawi a ti rawih nih, lo in chi bai ila. Grace lal nun hlim i ka nia, Jasmine i phir pui tin a kut a rawn phar a, Nick chuan a lo vuan ve mai a. Pu Ram, ka zah viau na che chu in fanu pakhat haw vang mai a. Bawi hetia hriam ti lutuk a inawm tir thei hi mak ka ti. In inah ka rawn chuang kai ve fo a, zah pawh ka zah cheu. Mahse hetianga ka hmangaihna ti hmel hi ka hmuh reng theih ka ring lo. Ka nu leh pa inthiam loh hmel chu enin room lamah min luhpui nalh nalh a. Bawihi hahdam rawh tih chuan ka tap chhuak nghal hlawp hlawp. Engmah hrilh tlakah min ngai lo a, tin kha nu kha kei aiin an ngaihsak nghal vek. Ka birthday thil min pek pawh min pe ngai lo kha, ani kha scooty lei an tum nghal a nia Nick. Sawi zawm theih loin ka tap uar sauh. Unau nu ka nei tih ka hria. Mahse, ka hlim chuang hauh si lo. Kei min theihnghilh ang mai an awm ta khan min ti na a ni. Nick chuan min kuin ka chhip a fawp vang vang a, Insum rawh le. A lo let chauh a, nang chuan an bulah kum tam tak hun i hmang tawh a, ani kha chuan a hmang ngai lo tih i hriat kha. An ngaihsak ve ngai alawm. An fanu ve tho a nia. A tlangnel nan an biak leh an duat ve tho a ngai. Kum tam tak an inhmu tawh lo a, nang pawhin phirpui nei chu i lawm zawk lo em ni? a rawn tih chuan ai tiin ka chhang hmak. A nui hawk a, Le insum rawh le, nang chuan kum 21 chuang an hmangaihna i lo dawng tawh a, tunah chuan chung i thil dawn te chu midang i sem ve dawn angah ngai la, rilru ti hreawm hauh suh. I unaunu pawh fel hmel viau kha tih chuan ka melh vak a. Tawng duh tawh loin a mal atanga sukin khumah chuan puanin ka inkhuh hmak. A thaw hawk ri chu ka hre reng. Duatte a rawn tih pawh chuan chhang loin ka mut ngaiin ka mu ngar a. A rawn chuan a rawn hawng dek dek a, kei aiin ngaihsakna a dawng vek leh nghal. Ka inngaihtuah lungpuam zel. Tinge? A lo lang ve dek dek a, kei hi min thlahthlam nghal vek. Hetiang chuan awm bo daih mai ka duh. Ka tap chhuak hlawp hlawp a, ka puan chu rawn hlimin min pawm kang nawlh. Chutiang sawi suh i tel loin engtin nge ka awm ang a, Bawihi? Innei mai anga tih chuan rilru buai viau tawh. Ka phirpui rawn let avang ringawta pasal neih chu tlawm thlak ka ti bawk si. Mahse kei aia dinhmun a tha leh ka nu leh pa ngaihsakna dawng nghal bik chu ka thinrim a ni. Kei ve chu enge ka duh tih zo ka ni ve ngai lo a, hetiang taka min ngaihsak hi nei ngai lo bawk. Nick chu ka chhan loh avang chuan a ngawi vung vung a, ka thaw hak. Ka kuah bet nghal thlawp a. Pawn lamah min chhuahpui a, ka pain Bawihte min rawn ti leh chu lem hi ka ti em em khawp a, khatin min koh suh, pa tinge ka neih loh zawng zawng thleng pek in tum, khatiang khan ka duh zawng min zawt ve ngai em? Ka birthday min wish ve ngai em? Teuh lo lutuk. Tinge khatiang a inbawh nghal huam huam ni tin ka nui sak. Liandingpui, khatiangin i pa be suh ka nu chuan a rawn ti that, ka nui hak ringawt. Nick haw rih rawh ka tha tiin Nick chu ka en a, min ngaihtuah hmel zetin ka mit a melh ngur a, ka mitmenga ka hrilh leh takah chuan ka chalah fawp zauhin a chhuak nghal chu ka en reng a. Jasmine, min ngaithei rih lo ang tih ka hria, mahse kum tam tak chhung home ah ka lo awm tawh a, chhungte ka nei cheu tih ka hriat khan ka hlim asin. Ka nui lui sak, nia. Duat hlum lo chauh tur che bulah i awm dawn alawm. Scooty chu leina turin nei ta rau rau a min rawn lei ve ang cheu, sofa ah chuan ka thu thla a. Nia, in unau hian nei pawh mawi zawk ang ka pa chuan a rawn ti ve a, chhan pawh ka chhang leh tawh lo. Malsawmina chuan ka in text a, ani pawh a rawn thinrim hmel viau. Chutiang thil lian tham te chu zep chi pawh ni lo chu a rawn ti ve hlak hlak a, ani hi chu ka tan hian a hlu viau zel. Nu, pa, in bulah ka lo mu, ka chak thei lutuk a. Kan hmel phak rei bawk chuan a ti leh. Ka nu lah in a lo pawmpui nghal bawk. Room lamah an lut a, ka en zui reng. Ka mittui tlak loh nan ka insum tang tang. Bawihte, i nu hi hrethiam rawh aw. In unau hian a hmangaih em em cheu a. Tunah i unau nu thi tawh riak a kan ngaih a rawn kir leh chu ni si. A awm thiam lo a nih kha, ka pain a rawn tih chuan nui hakin, A pawi lo. Pawi ka tih ber erawh thu dik hrilh tlak a min ngai lo le. Fa en bik in nei tih hi ka lo hre har a mah mah a ni tiin ka room lam panin ka kal hnak hnak. Ka pa chuan min en zui reng a. Zingah thawm ka hriat avangin ka tho chhuak a. Choka lama ka phirpui leh ka nu hlim taka rawngbâwl tlang chu ka thlir mal riau hian ka inhria, ka en ta reng a. Ka dawn ve ngai reng reng lo. Ka dam loh ni khuah chiah ka dawn thin, ka nu ngaihsakna zawng zawng a dawng nghal vek a nih chu. Tuin nge a hlim taka en thei bik ang? Malsawmi thawm ka hria a, min hmuh rualin ka enna lama en a, a ner sawk. Ka mil lo nghal dawn riau. A hmel saw phakar hmel ngawih ngawih tih chuan ka nui hak hak. Ka nu rawn hawi letin min rawn hmuh chuan lo tel ve ta che rawn ti hnuhnawh a, tikhan inkawm ro. Nin hmuh lohna a rei tawh si. Malsawmi chu ka hruai hrang nghal vat a, Ui, ka ngei e, i nu pawh chu khatia rawn ngaihsak der vel che pawh kha a ngai lo. Tunlai nu thenkhat hi chu an mak a nia. Mahni thisen atanga chhuak an hrin ro ro ah pawh hmangaih bik leh duat bik an han nei a. An fa dang tana rilru nawm lohna tur pawh ngaihtuah lek loh hian an awm thei a nia. Taka kha ni ka thianpa kha eng hnah maw tho kha rawn tih leh chuan nui tet tetin lawyer a nih kha. I thil tihsual pawh a chhui hnehsawh viau ang ka tih chuan min melh nghek. Sawi pawh sawi suh. Min inti ngai nep khang lang a, a zah lo dan lah kha a 100%. Min la fawp zui, a zak lo hi ka ti hluah hluah. Engtin nge ka number te lo nei ni? Min lo la vau zia leh nghal a ti hlak hlak a, engtin nge tih che ka tih chuan ka tawm tel ang che, ka hrual mum ang che te min ti. Ka thau te ti mawle, ka haw hluah hluah, ka thau over der si lo. Ka khal nalh teh reng nen. Kha pa khan min hmu si hluah hluah ang hian a tawng alawm. Ka thinrim lutukin ka lawk siah kha tih chuan meng phawk hruin ka en a. Nge, zanah kan inah a rawn kal zia. Chu pawh min hnial tur ringawtin a peih tak tak a nia. A upat tehlul nen a tih chuan a duh che aniang ka tih chu ka lu ri nghal lawlh. He nu tak hi chu a duh loh zawng a awm te hi a hlauhawm hluah hluah. Kei lah a ni ang em em ka ni ve bawk si lo a. Keimah avanga mipa sual pawhin a tlawm ngai lo reng reng. A kutthlak lah hi hmeichhia nih pawh hi ka ring thin lo. A na vawng vawng zel. Duh turin kan hming pawh kan inhre lo. Tuna i rawn sawi a, ka hre leh chiah. A hmel kha ka huat chi, inlap pah si. Hmeichhia eng atan mah ngai lo, a ti hlak hlak a. Ka nuih char char ringawt. Ka rilru natna zawng zawng a rawn ti reh hi ni ringawt. Dik nen nang teh engin chanchin a hre ve tawh em a tih chuan bu nghatin nizan lama ka nawm dan vel ka sawi chuan men rem rem ve a rawn ti a khi thaw leh nghal. Ka kut vuanin i unau nu lem lem te leh i nu saw an sual viau leh kan sual ve viau anga ni mai a tih chuan kan nui dun uar uar. Ka pa rawn tho chhuak chuan Malsawmi chu be ve hlut a. An innel bawk a, an infiam nghal bawrh bawrh a. Param, Jasmine-i veng tha hle rawh, a lak te a nia. A hmel te hi tha si a, a pian nalh si. Hmel tha satliah mawng fual deuh ang lo takin mipa te hian an duh riau a nia. Grace lam chu en a, a sawi chhan tih ka hria. A ni lah inhrethiam der loin. Chu, ka u chu a lak viau a ni maw? Kan inang bawk sia. Min hai lo maw tih chuan Sawmi chuan, Ha! Ka thiannui chu hai thei lo hrim hrim. A tawngkam avang ringawt pawh hian mipa hip sa. Hmel inang mah se taksa leh rilru inang lo hi chu mipa pawh hian an hria nia. Hmeichhe rilru tha pawh hi an hre bawk. A ruka ver ther tak phei chu keini ngei pawh hian kan hria. Ka thiannu hi chu hmel dang daih mah se ka hai ngai lo anga ti kher a. Grace nen chuan an inmelh rum viau. Chu bakah hmel inang ro ro pawh hi hmel that dan a inang ngai lo a ti leh kher. Ka inrawlh vat. Thil dang sawipuiin kan nui dun leh a, Rinpuian a tihbuai nasat thu leh kir leh erawh tum loh thu a sawi chuan keipawhin ka lo tui hnih ve vat a. Ka thiannu tana that ringin ka lo sawipui ve a, mahse, a lo ler phian bawk sia. College kal turin kan insiam a, ka phirpui erawh school a chawlhna a rei tawh thu a sawi zat zat a. Bawihi, Moni pa i ngai em? Ka nuin a rawn tih chuan ka neih thuin ka chhang a, Malsawmi nen chuan kan inzui chhuak. Kan inah chaw ei tlang avangin ka thawmhnaw ka hak tir kha ania. Kawngsira thawmhnawn zawrh vel chu enin kan nui dun leh hak hak thin a. Ramnunpuia POV, Jasmine-i pa aw. Kan fate ve ve an nia. Jasmine-i puitling lutuk zawk hi i vanneihpui a nih hi. I fate ve ve an nia. Ani rawn let vang ngawta en bik i nei dawn a nih chuan Grace-i chhuahpui la, keiin Jasmine chu ka enkawl mai ang. Ka nupui melh runin ka ti chhuak. A hmel chu kim ke nghal dawk. A ngawi nghal hmak bawk. I fate ve ve an ni. Engkim a inangin an dawng bawk ang. Jasmine-i ngaihsak lo zia hi ka hre ve reng. Hetiang a nih dawn ai chuan inthen pawh tha zawk. Nupa ka insiam chhan chu i hriat kha. Hemi te pahnih enkawl tur hian a ni tih hrawkin ka nupui tawng chu ka ti tawp hmak a. Ka tihpalh, ka hmu lo rei em mai a, a tih chuan thaw ham hamin, Engmah kan hre lo avanga nat tawh sak laia hetiang a i awm reng dawn a nih chuan ka hum reng thei lo ang che tiin ka thawh chhuah san a. Chuan Jasmine-i te kha a ni leh tawh a. Awi ka lawm e, an mual pho nasa dawn sia. Malsawmi chuan news chu min entir a. Kei pawh ka hlim. Nick leh thiante pahnih kha an ni ka ti lo thei lo. An ni awm lo sela chuan kan siam hian a sualna thawpin mipui min la bum zel dawn chu ni sia. Ka classmate te pawhin min rawn panin min chibai sap sap hlawm a, kei ni loin Nick te hian a ni chawimawi phu. Ka rinah ngeiin FB leh Instagram velah chuan kan siam chu lar chak hle a, mipuite mak ti hlawhin mualpho pawh a mualpho nasa. Malsawmi lain An fate tihsual pawm lo humhimtute chan tur chu nih kha. Amah mai ni loin Mizoram hi ti hming chhe tel dawn tih hriat tur a nia. Mipuiin kan ram tan tiin kan vote tling a, mahse sual lam zawng leh a hlemhle zawng. Eiru zawnga ram hruaitu chuan tlak hun an nei tho thin. Mipuite kan ah bik si lo a ti hlak hlak a, thil a ei pawng pawng bawk. Banah library-ah kal lawk ka duh vangin Malsawmi chu gate bula min lo nghak mai turin ka hrilh a. Ka va let lai chuan mipa pakhat hnungah lo uai tawng tawng a, an bulah Nick ka hmu vang chuan a thianpa Derek kha a ni tih ka hre nghal. Malsawmi lah in a sama cake kun ngawng ngawng a, tuma an awm tawh lo bawk a zia. Nick chu panin ka kuah thlup, min lo pawm kang nawlh a, ka lawm eo tiin ka nui ver ver a, ka hnarah pi zeuhin a nui sup. Ka bialnui him taka awm ka duh lo, tiin Malsawmi te pahnih la insual chu a en a. Thianah intibuai reng lo teh u. Naupang lutuk pawhin nih tawh lo kha ti sup. He hmeichhia zet hi lawm. A tawng thei si thau si. Amah thlahtu chu mi tawng thei tak a ni ngei ang a tih leh chuan Malsawmi chuan a ngal a chhuih leh nghal tuk a. Tinge maw he nu hi mipa reng reng hi hlauh loh mai le? Ka mithmuh ah pawh rawn lang leh tawh suh se. Hmela vawi khat mah ka hma rawn inlan tawh suh tin Derek-a chu melh khai khai a, an inlen hleih nasa mai si. Nick thianpa hi a thinrim mai ang tih te pawh hlauhawm zawk. Mahse, engtin mah a ti let miah lo. A tawpah inpawt dawr dawrin car chungah chuan a innam lut a, va pui ka tum chu Nick chuan a ka banah a lo vuan a, Kal tir rawh, ka thinpa sawn a ti na lo ang a tih chuan thawk lo huaiin Nick bulah chuan dingin an tlan chhuak chu ka en reng a. Kal tawh ang hruai duhna che ka nei ania tih chuan ka en ha. Ka zui rualin a fai fuk rat rat a, car kawngkhar min hawn sak a, tun hi Delhi lama chhuk tur thu sawi atanga car lehna che a ni. A chhuk hun ka hre lo nangin a awm lo thuai dawn tih ka ngaihtuah chhuah piang hian ka nasa. Hmun pakhat reh ruiah hian min hruaiin in ding chu ka en vang vang a, i duh zawng a ni em a tih chuan ka bu nghat. A hlui tawh tia hriat mahse a la that hmel em em thung. A bul vela phul leh pangpar vel chuan a chawi zual a, kan pahnihin tura ka lei a nih hi tih chuan ka en aha. A ipteh zanin chahbi pahnih a rawn phawrh a, pakhat chu min pe nghal. Ka awm lo pawhin he in hian sorry ka awm lo pawhin he inah hian thui nei zawk tih hria la, englai pawhin i kal thei anga tih chuan ka bu nghat. Awm lo thu kha sawi ziah suh aw, ngaihthlak nuam ka ti lo. Kan inneih hnu chuan ka tan chiah hun nei turin ka duh che nia ka tih chuan nui sukin min kuah nghal hlu hlu a. Nick, min phatsan chu ring lo mai la, keimah hian hlauhthawnna hi nasa thin. Engtikah emaw kan inthen a ngai anga, chutiang chu thlen ka hlau. Tun ang renga ka nu hi awm a nih chuan nangmah chiah hi ka neih chhun i ni dawn tih hre reng rawh aw tiin ka en chho kiau a. Ka mittui chu tuai zeuhin ka hmui a nul thuak thuak. Rawn kun hniamin min rawn fawp vang vang a, ka hmangaih che lian dingpui a rawn ti tham ve ṭuak. Kei pawhin ka hmangaih che Nick zo chhuan mawi tiin ka nuih ta var var a. Hei aia puitling leh ka pasal hnathawh pui thei tur khawpa thiamna ka neih hunah chumi hun chu ka nghak hlelh hle a, in lamah kan haw hle a, mak takin ka nu pawh lo danglamin min be tha leh hle tawh. Kei erawhin ka chhang ve lem lo a, scooty pawh min lo lei ve ta ngei a, ka pai rawlh a rawn haw lo a nih hmel. Ka unau nu thar pawh ama room lamah a awm a, a hmuh pawh ka hmu chak lem lo. Hun a liam ve zel a, Nick pawh siam thar lak luh leh an thlan avangin a buai ve hle a, kan inhmu hman meuh lo. Ka awm dan maksak zet avang hian inringhlelhin ka intest a, ka rai tih hriat takin rinsen pahnih lang kalh ka en vang vang a, ka lawm nge ka hlim tih pawh ka hre lo. Nikhrilh ka huphurhna leh ka chakna a inang reng. Engtin nge min lo hmachhawn ang le? Ka scooty la chhuakin ka nu chu ka kalna tur ka hrilh a, ni ka in ka thlen chuan Sarma chuan inchhung ka lut tur chu min lo dang a, Eng ei hriata min thlah rawh, Nick thil hrilh tur ka nei tiin ka tal a, Miss, lut rih lo zawk rawh mi pawimawh hmu a lo ti ve tang tang a, ka tuar thei der lo. Min thlah rawh, nangmah avanga ka tlai vei chu ni chak lo ang. Ka kut chu ka thing thla a, inchhungah chuan ka lut zui nghal. Mahse, ka mi hmuh dun te avang chuan ka ding chawt. Naute neih pawh ka duh tawh ang, khawngaihin bul tan tha leng tiin a nupui hlui chu ni ka awmah lo bei a nih chu ka khawng awt. Chutah ni ka rawn hawi chhuak chuan min rawn hmu ta chiah, a meng ko. Duatte, tia min rawn pan a tum chu ka tlan chhuahsan nghal. Duatte, ding teh, min thlah rawh tiin min rawn um a. Tlan chak zual sauhin ka scooty ah chuan ka lawn a, tinungin ka tlan chhuak nghal. Ni ka hrilhhai hmel chu ka hmu reng. In ka thlen rulin tumah belain ka room ah ka lut tlang a, ka khumah chuan ka bawk thlawp. Ka mittui tla tur chu ka tuai nawk nawk a, ka hua che tia phun sepin resign hnuaiah chuan ka tawm kek a. Rei lo te ah kan inpawn lamah kar ding thawm ka hria. Ka inkhuh tha sauh sauh a. Nutluang khawnge Bawi Zochhun mai aw thum zet chu kan inchhungah chuan a khawk rum rum hialin ka hria. Room a lut a nih kha, ngati nge? In inti thiam lo ami? Kan bag pawn min chhang si lo. Chhuah pawl a rawn chhuak lo a tih chuan Zochhun Mawia chuan ka room lam a rawn pan a ni ngei ang. Bawi lo hawng teh tin kawngka a rawn sawi dat dat a, ka hawng awm hlei lo e. Ka haw lutuk tih hria se a rawn kal lui tho angem? Rawn hawng vat rawn nih loh chuan i thuruk lanna hi i chhungte ka hrilh anga tih chuan ka tho chhuak rang hle a, ka indap ni lo ka test kit kha hmel a chu ka lo thlo a nih hi mai mai chuan kawngka ka hawn rualin min pawt chhuak dawr dawr a, nutluang ka rawn let leh ang thil pawimawh tih a ngai bawk sia ka hruai chhuak lawk dawn a nia tiin ka nu leh Grace chu enin ka pa pawh chu en zeuh a. An ram tih takah chuan pawn lamah min kai chhuak dawr dawr a, min thlah rawh pathlawi ka tih pawhin duh loin min hnuk dawr dawr a, ka hua. A nei ka duh em pawh ka hre lo a, mahse, A fa ka pai tlat sia, car ah chuan min nawr lut a, a tawng duh miah lo te chu ka haw zual. Test kit kha enge awmzia i rai a maw? Kan tlan chhuah hnu chuan a ti sup a, ka be dawn lo hrim hrim. Ka kut rawn vawn a tum chu ka la sawn a, a thaw hrawng, a hmai tuai puatin Kimtei kha ka duh vang reng a kuah ka ni lo a nia tih chuan ngeiawm lutukin ka nui. I kuah loin i nupui a nia lawm aw. Nupui ni leh mai tur zawk. Fanei a duh tawh ber te chuan kei min mamawh tawh lem dawn em ni? Ka tih leh chuan a inseh rut tawlh tawlh a, Ngawi hmak rawh, ka nupui ni reng turin duh ni la ka then kher lo ang. Tin, ani thuhnuaia kun tur ka ni hek lo. Ka fai pai tih ang vanga zep ngei ni tin min rawn en a, Nau ka pai ringawt em ni? Nge khanu khan a lo pai zawk? Liandingpui a tawk a rawn ti tuar a. Zochhuanmawi min vin hauh suh. Hna pawimawh i neih thu Sarmai i inti hrilh vel a. A lo pawimawh khawp kha nei leh ta che. A nui sak. A aia tha ka nei dawn mawle. Ka awm loh tur a huphurh bawk a ka thawmhnaw bawmah ka pack ve mai ang chu tih chuan rum lutukin ka melh a. Zochhuanmawi hmelah ka zui dawn lo che ka tih chuan min zui khawp ang. Car chu din tirin damdawiin lamah chuan min lo pawi a. Nurse leh doctor ho chuan min lo buaipui vat, he pa hi chu a nihna avang hian tu tan mai pawh hian hai thei ni hek lo le. Doctor pakhat hnenah min hruaiin chu doctor nen chuan inhria tih hre takin an inbia a, naute a tha em thleng zat nge tih ka hre duh. Mahse, kan awm dawn hnuhnun ber kha nih chuan a la rei vak lo anga thla tling tep chauh anga tih chuan ka zak bawk si, ka tawng ngam tawh lo hrim hrim. Ani chuan zah hre rul a ni tawh lo tih a inhre chiang hle te pawh a ni mahna, kei erawh ka zak hluah hluah. Oh, naute maw? Chu nupui hmel kan hmu thuai dawn a ni maw? Doctor nu chu nui har har a, khumah min mut tirin ka pumah chuan eng eng emaw hi ti kual a, chutah ka sirah chuan ka pum chhung a rawn lang nghal. Zochhunmawia chuan hnai zetah a bih ruhna a, khi khi ni khi naute chu kar thumna chi a ni e. A la lang tham vak lo ang tin Nick chu en a, naute pawh a tha. A nu pawh indim a ngai dawn a nia. Nau pai tirh hi indim ngaihzual hun lai a nia. Hahdam taka awm kha a tha ber a tih chuan Zochhuanmawia pawh a bu nghut. Damdawi min chawh te chu a lei kim leh thlap. Nichina thinrim hmel te kha khawngen awm zawh tak ni. Kan luhhlima tum bur kha nui chhuak vur vur a, ka kut a kai run bawk. Khati khan khi vur vur suh. Miin an en thup che. Mi a emawn ti mai ang che ka tih chuan ka pum a zut daih a nih chu. Zaninah palai an rawn kal nghal anga tih chuan a hming pumin ka au vak. Ka chhungte pawh engmah ka la hrilh lo a, engtin nge min ngaih dawn lah ka hre hek lo. He pa hian a rawn tir duh tak tak ang. Enge ka chhuk tep tawh a, dan khan a kan tlin lo phawt a, mahse inneihna ropui taka tih ka duh a ti leh a. A thinrim duh tawh der bawk si lo. Car ah te chuan dim zet hian min dah lut a, a khalh chhuak reng reng te chu hnap khawn tlan ang vel kan ni. Khalh tha rawh, khati khan engtikah nge min thlenpui i tum? Traffic zam hmain in thlen vat ka duh nia. Jam ah ka tang peih lo tin ka phun hlak hlak a, ka lung a la awi chiah lo bawk nen ke bawrh bawrh ta ka nia ka nap ni. Sss, kan naute in a hlau ang. Kan naute tan vek a nih hi. Ka nu leh pain an tu hmuh hmasak ber tur hi hrisel taka rawn pian ka duh thu tak zet hian a rawn ti a. A ngaihna hi a awm thlawt lo. A lehlam erawh a nupui hmasa nen fan nei lo a, kei nena hetia innei lo a neih chu a hniang puitling chuan mite min ngaihdan tur a ngaihtuah thleng vek dawn a. Chuvanga a rang lama innei ti ni ngei pawh hian ka ring. I chak i nei em? Thei zawrhna min dinpui a, he pa pui hi naupai ho ei chak thin a hriat hmel phian. A pawi lo, a pawisa ka hmang hrep anga ni mai lawm. Siarthlum, theihai, lakhuih thei, dragon fruit ka lam zat zat a. A chhuak a va lei nghal mawlh mawlh a, a zuar tunin a lo biak chuan nui sak hian ka lam a rawn hawi a, an thusawi tur awm ang ka ring thiam nghal mai. Pawisa pek zawh rualin a thil nei nen min rawn pan a, rawn thu lutin min pe nghal zat. Nui ver ver hian serthlum chu ka ei nghal mawlh mawlh a, Nick, ka nu leh pa te ka la hrilh lo, min hau ang em le tiin ka thil ei lai chawl det hian amah chu ka en a, tunlai kan chhungkaw boruak rit tak nen kan hun tawn hian min ti thlamuang lo. Ka kut vuanin i pa hnen engkim ka hrilh tawh alawm, an phal lo anih pawhin ka nei tho ang che tih chuan ka khi sak. In kan thleng a, ani pawh a rawn lut zui a, ka nu leh ka pa chuan min lo en ha, ka zam takzet. Nu, pa, ka ti dek dek. Ka bulah chuan rawn dingin Bawi hian nau chu pai ngei a. Chuan kan pan hian inneih kan duh a ni, a rang lamin. Min phalsak ngei ka beisei. A chhan chu khulamah chhuk vat ka tum tawh sia tih chuan ka nu leh Grace hmelah chuan mak tihna a lang chhuak. Ka pa erawh hmel a pangai thlap a. Khati a ding chunga hmanhmawh zeta sawi loh khan rawn thu phawt teh u ka pa chuan a ti dam dup a. Bawihi, nau i pai maw? Ka nuin a rawn tih chuan ka bu nghat. Keima thiam lo a ni e. Bawihi neih ka duh a, a ni lain. A kum a naupan thu leh ka tana zahpui awm loh hunah inneih a duh a, mahse ka nghak thei lo a ni. Mipa ka ni a, ka nupui leh ka fate enkawl chu ka hna a ni bawk. Tin, ka nupui a nih chuan hna thawh ve kher pawh ka duh lo. Ka kum min hriatpui a, ka nu leh pa lah an tar tawhin tu hmel an hmu chak bawk nen. Kei chuan Bui naupai pawi ka ti lem lo. Khawngaihin kan inneih hi min rem tih sak hram ro. In fanu hi rethei leh nun hruaimin ka awm tir ngai lo ang a ti nghet chur a. Ka pa rilru hneh hmel viau. A nih tap chungin i rawn haw tir lo ang maw? Ka fanu hi ka hmangaih a, a hlimna ka duh bawk. Heta awm reng pawh hi a tan pawh tha ber a chuang lo a. Hmangaih taka i enkawl a, i phatsan dawn lo chiain i kutah ka hlan ang che ka pa chuan a rawn ti ve a.